Zona pakhat ka lo zot ve Oh, a lok thak riau in ka sha zani na kan thil ngai thak hi ka zo na chu an chin kan ngai thak to ang khanin cortisol levels te lo san chuan chu tiang khatiang lo thlenga ti ang chi te le isoi kai cha lo te po intirnan depression ang chi te mo khatiang oh, ka sha chak me chu kan socialization te community a kan tel lo wang te la thil tam tak wanga khatiang kha lo thleng thei ani rual khan uh, predisposition nei shim ka om thei ni ta se enge an tan khan an future ni ta ang entina ka va van doi big etia top top tur nge ni ta an entina like question chi thiam thoin ka ringa oh, dan Katatian. po in ka tyang khan ka tyang ang society ale ka tyang community ale ka tyang activities ka ti vek ma se ka tyang nei khan kan ve the ni chu mo Ome, ve the Omsa. ta kata khanin enge are can somebody be predisposed, and if that is the case, what do we do about it? Ti lai ta ka kha ka sheta. Sana toite chuan in predisposition oma. Entinan genetic factor ho then khat kha. Khalain ni china ka soi zong zong. Eng process po kakal swal se happy transmitter siam thailo machine te ka thei ni chu. Ta chuan van doi na thil ani to me nga enge mi na po nga I that chen yang in ti te ka thil thei ni bik lo ni chu. Emo exar volaro te in ti ngot te ka ni a thei lo. Tin mi lo thau se I that chia ti te ka thei lo chu a chan chu underlying problem om thei ta ni. Tin puitlin nu hrat a phai chung kha no pan laia khatinga kan bro tapina zir lo te phei chuanin khatien khanin basal cortisol level te ka sang lu tuk thei tan chu tu ma khat ringam lo se trust nei lo se in chunga hlau tur nei se pona him in ngai box lo se khang te khan basal level te ka cortisol sang deuh nei theya cortisol lo sang chuanin nge metabolism te lo hniam thei ta ti khan lo thau te thei mai te hi lo lo chabi thei ni chu cortisol face ten ti anti hial ni chu mo khatinga stress lu tukang chi te kan chu ta chuanin ye chu seng chuanin biological a awma van doi a awma a bak chu engen nurture enge kan society na as eng lo hrim hrim te pawh a awma ni chu a biological bik kha chu solve chu har ve khopanga nei lo miawa kha chu medical intervention medical treatment te ngai venga ti lo wa chuanin he kha kan seng khanin enge christian thapa ngai takan ka chuanin maybe enge society veina neng los a impose so ko hi chu kan avoid te karin Okay, kalame. ke po le